ole chi bai le ve kule NHM nuayan hathok te hi anwa ngai thak thin take Sorkar hian ti ngai na hrelo nge ni an hlo ni se abei thamvero puisi chutaka ra hlo lang mu malti reng an nei lo nin kalo hria Sorkar lam hian an ngai tuana da ve se va tha em te kalo ti ve mai mai ke mi mol hian chung ko hrok choma na thok ve tho te an ni a hlo hi ka hria chual lo chuan an lama ve theimia lo nin ka hria chuba ka health department hi an til lovin akal theilo ti the anin ka hrebok novapa MNF le Congress ten kumrei tok tak kumsomli vel min hruai hnu meu chuan thloka sumlut kan ni fur tamai Sawhthing hralh tu te poin digna le rinomna kan vong to lo ava poyem nam rinom le thu dik trana huai sin na vong thin nam khan kan zo nun moi po kan bo san ta in mangai ton zo nun zemoi nun pui hi pathian ram nun ngei alo ni ti hria in siam that zai relangu nambo mai po ni lovin nambo ral kan ni don ta me kan hi kan pi pu te khan kutling lova hlok na an la du ngai lo la ka in pekin lu khong anei ti in thuro chia min hu chia sin I vong nu ngangu kumin kan chapchar ku thupui tur zo nun moi ti ani te hi pathian min hruaina ni yang pathian in min tun din le theinan mitinin puan ve ni soi chi ngangu pathian mal som tlakin inu ngangu Mr. Mipui Chibai bu kin I han chan te ango pu editor Sawhthing shalna hun run pui kan thlenga kan hlima kan phur viau lain mi then khat dep de takte wangin ril ru avana thine Sawhthing thaka ra achia le lungtum thun tel kan ompang em ni ava poin ava za thla kem chuti rualin comment then khata ZPM Sorkar demna rem changa ta na mantum tral ilom te khan ril ru avatina zuale ZPM Sorkar mual phona in namual phona nia sin chu ZPM Sorkar ani mo MNF Sorkar ani mo hetianga tidu kanom theido nemni heti zonga mipui riu ru kai pen tumtlan na thinlung hi inol ram tiangu tin hetianga thil dik lo ti tu te po hian lo hre teu ram hi in mangai lo ani po in kan biak pathian tal hi in chi lovem ni mal som na le an chekol tu tal hi chimol tiangu heng thil dik lo taka ti tu te kho niom tak soite om ni khan ka hria abial tu society hruai tu te tan po awaza thla kem comment lama ZPM poisa nei tok le silo technic play anga soitu kha aril ru abahan chio mem ve o lal I chuwa min tlan na te po kha thakar thil tiang le ka ngai mi ani du mel ti teu dik tak le thataka tin kan nam I choi moi te hra mangu keima hralh te pa kulikon kapu khongai takin kathuron soi hi minlo puan cho sak ve ram la kapati ve Sawhthing chia khralanga zonet chanchin tharin ni somhni paruk thani sangni somhni panga zana aron puan kha tak takani ngai chuan an khuwa le an mani mimal ming han tarlan ngal kha than ka hria sual kan thup hian sual ati pungtlat tin mizo nam min timwal photo dik tak an nin ka hria Sawhthing chia hral reng reng hi chu Sorkar hian man tur ti nge se a thangotang kan sual buru turu lu tukhi apapoi thin take zana chang hi an hril hol lo an khuwa le an mani mimal ming po puan nge ni se ti hi mipui tamzok du dana ni karing hralh te pu editor karon langkha tariau mai karon buak vele zau ange kan Sorkarin biar le wine zoratum hi keizuin ngai lo hian ka support burmai Congress party mi ka ningai heklo zuri wanga boina siam te chunga na taka action lain zu quality hi local zu le sab zu po excise department hian regular takin check sela du dan taka phei chuan local zu chuanom takhi siam ni nge sela
kan rama sum a chamri pha don ani sinol le koshan po har chuak to ro se thlemna hmuna ding het tura koshan mi te moral life siam thata vilzui zelna theitop chwa sela tura main zuan khabrem ngai lo kan zo sap missionary masa te po zuzuarin aron tiran ni kha zu hi kan hmel ma ni lo kan chawka hriam hreite po tu te mo tha thena ni hlom ma se hmel ma enin kan en ngai hek lo sakramen hi tuman ruipui kan tum ngai lo dostok neya zu tha in po damdoi tha tling zel zu hrim hrim kan do ani chuan sakramen po semto lo mai tura lom zu zor le khapa wanga sum virvel dan le nun hlo chungchang chu soikai lo mayang bai ram mangaya pu editor Zoram Mipui Au Aw chi bai le tun lai chu thu tho lama ka chua dewa min lo hre thiam sham teu Sawhthing hmuna bok lut ngal tiang phai lama tanga alei thin te anron chelem lo tlat le Sorkarin kunha thok tu te thlawang hawa kezia cheng somnga aya hiama an thallo na tura alo inral rin vena boru kara hian market gameplay thena chan sang deuh mai vai ho khwan an nei tlat don hian ka hrethin Sorkar ve riang ruang na chuan mithiam le hoi zau deute akol nolin ka hria ta ngai ka ti thave mai thin tuna Sawhthing hralh alo hun ta a vai ho lam hian kan Sorkar chop hian min rial mangang theidon tlatina ngai thei keima ni lama Sawhthing le mamo kanom ve dir mai si lo kan mamo kol tu ten kan chaklo na lai murana ka rial ril tra me min ti na pham chuan in lung ruala kan Sorkar hova vai ho min nem na tuar thei tura tektik thar kan plan a tha ka ti hetiang hian ruwa man na arang thiang bera siama bozui vat ni ro se pakhat na Sawhthing cho ti to vek ni ro se kezia cheng somnga aya niam lova anron la ngam ma chuan tu main hral lo ni ro se panhina Sorkarin Sawhthing hmun nei zongzong society inziak lu chin te an Sawhthing hral tur nei zat hmun thuma thena hmun ni man a paisa in pi advance vek ro se Sawhthing cheng somnga a lei khol baka da choyemo vai ho hnena tlom dewa mangan pe kai chuan VIP te paisa nakin dewa a Sawhthing ang zonga lale tura puk tir kha a fu khopang tin kunha thok tu te an lom hle bokang pathumna Sawhthing market hi kumin chunga a thalo tuan ta ni poin farmer ten rilru na lem lovin an da kumhlun mayang da kumhlun phei chuan Sawhthing hi bul khata kezi kat aya retail long ditlang pui to thin tin atam hri po am lo du zok voi khatemo voi niemo thlo ve chu a tha a phuizam laka ven dewe ro chu palina Sorkar hian lak le thei to lovin vai ho hnena Sawhthing man a choi don nge a partner mizo te hnena nge lak le le thein paisa pe don pangana Sorkar hian kunha thok tu te adu sang nge mai ti chu hai rual ani lo ma se khodang tlangwal hausalaka abial nu hi ahum zodon ngang lova a in hriat chuan ka thurawn hi huai sen takin kalpui te se don vela lunglei pu editor Mipui Au Aw vulzel ro se Mizoram hi ava beidon thlak teu ve thlai thar le na tur budget chu anda ngei maya ma se kan chief minister birkha abadoi o deuh ve Sawhthing kezi kha cheng somnga a kan le hian cheng somli kan choibel zelani atia minister pakhat la khan minister ni po hi ka pei to lo ti boka kan sum din hmun han hlir hian kan Sawhthing thar zongzong zat be po hi kan hral thelowang tia hlom khop mai MNF party nuai thum sem tura sing hi sanga chau an sem anglek vel hi kan ni ve thobin karing ta Mipui lam la hian kan zir lo ve boka Sawhthing kara lei noi an thun tel nual an ti bok si Sorkar in zir lo Mipui la lo phakar hlom to bok ne iwe se a chuan an thlai thar hi Sorkar in hral na tura hriat lo poin tuifin ria ta pai mai tur poin a lei sak vek tho zelan ti
ma se anni le ke ni chu te khin chi rual kan ni si lo khua hi ava bar har mel ve engpo ni se khovel ramro pui ber mai ire se po hian poisa hi aloban sa ve viau maya poisa ba wanga indo ta hi anla om lem lova ram in chu wanga indo zel hi an ni zo kani chu wangin kan sarkar hian poisa puk tur hi hanjong le sela puk teu mai se fu berang ti chuan kan Sawhthing thar chua hi avaya an lei theilo ani poin azat ve tal hi chu min lei sakram te se bai thadua chibai le ve kule tun lai ti larzet lengpui airport chungchang chu hausa eptulama tangin resolution alu tahial khania an soi ho na po angai nom rem rem te resolution lo lu da na tang reng khan ruling lam thiam lo chan tir tum ranin heading an ron nei thiam boka ngun taka sei ho na ngai thlak lo khei chuan ZPM Sorkar chu anwa zak theilo ve ti mai turin eptulam member te point an sei thiam viau mai ama ero chu ngun taka han ngai thla ke ro chuan ngai da na dang dai si Sorkar kalta te point an thei top an lo chuan ale falak na te po an lo nei to ti ngai na an lo hriat vak lo kha tun Sorkarin chhun zoma man lak zui zir chen na fum fe tak an kalpui mek lai engma thutluk na la siam lo chu Zoram Mipui Au Aw a chuan che zongin thudik chan ve mangin an lo tlang than tir chiam mai alo ni ya Congress Sorkar lain airport ram chu Air Force kota an lo hlan der to a chumi hnuwa MNF Sorkar khan CP ra le lengpuya an lo hlan ve to ti te kan lo khethar ta hiala zolbuka etang theu tiang mai in eptu party pani chu Air Force laka an lo fil himbik lo ti te kan lo khethar ta bokani ole he airport chungchanga thuom zia ni tabera ka hriat chu eptulampo hian he kan airport hi ti chang tlun an du veka a ti chang tlung thei tu tur an lo mel kwal vek boka hetia ZPM Sorkarin Air Force nen mu mal taka anin dor theile zoram ta na anrin ai tha agreement an siam thei don nia an hriata ka chuan thik na awangin ZPM Sorkar chu a chuan che zonga thu vei virin hetiang hian boruak an lo nei ta ni berin a langani hetiang politics setak manga in bei hi tute ma hian ching to loila kan ram ta na thatura chuan chan hova bei ho hi kan ti turani don lom ni bai el clear vela khai avan pui mia thine ole khati zong kha wenata na kan ngai thak thei chu alo ni le ta thahnem ngai taka thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soile thuron tho zel turin clear tu le ngai thatu te kanin som mol mole hun man nom le ve kule